Karaliam le nu chuan Angeli chu fashion show a in lan le a korfual var ha in a chelo le kher mai Alexa pon alo clear uluk viau maya ina an ho nu chuan Alexa chuan Angeli chu angai zia le adu zwal zia shilin akia akum khwa in om thei se adu tia shila ma se Angeli chuan anu ri ro atina du lo ti chiang takina shil si Alexa chuan a hun ton te shap chu shi om atingei mai anu puine na nu panunan man ve po chuan anun chu aning tu mai se anu pui chuan ami zia chu aning ta min thalhel lo ni chuan in chen mayang nupa kan ni hi om zia om lo ti in hauta Alexa la alo ngoi du bi khau si lo ka ha zia te hi she thiam du mi alova thil ho deu deu ingai tua ring ani kha ati chuan keroli chuan ka fanu nen kan chhuwa kang ati tapmak mai hetung kam hian Alexa chu ati hlau thong le sia anu pui chu kwa luin ngai damadila chuak lo sham turin ange na ni chutia atong kam thiam na ne na a thlem le tak sia chuan keroli po chu anem le ta duaya Alexa chuan keroli chu Angeli anga ngai ruadin a fop ta chot mai ti chuan du tho takin nu panun chuan mangta atuklama chuan keroli chuan Alexa nu pui hlui chu beauty parlor a vamu in amut pu afu viawa alaga Alexa fil zia te chu soi luamin fapa shin sak adu thu te chu soi vela Alexa nu pui hlui chu engma soi lovin anui top Alexa nu pui hlui chu ina a ho nu chuan a fa de nena keroli thu soi te chu shil chonga ipa hian fapadanga nei ani chuan a rowa khom tir nge yang le tun ain in Retheih mai thei ani ati chuan Giovanna chu ain ngai tua muk nge mai apa te nu pa chu po thinan ngai ti she thiamin ma la ga tum ta skula chuan love delia chuan abial nu chu mi zong zong mu a proposing Angeli po chuan lom te kin alo poma Angeli tan chuan apashon a hlat thei na tur chance thatakani ma se Giovanna chu alo lom ve hau lo akazin love delia ne na chuan Angeli kunkal to chu shil mai aduni tlaya love delia chuan abial nu chu anu le patene in me sha dir na anei puya anu le pate chuan Angeli chu an ngai na kal le Angeli ne na chuan ramzau te kan nei thu soin nuam sat te ka anom thei tur thu te chuan an tong thamwan sau sawa alaka an filin an duat ngal le ani Alexa te in lama po love delia nu le pate chu valeng pheve in an fa ten in nei an du ta ko wanga an lom sia chu hlim tak chuan an va soi vi a ma se Alexa chu alo lom hau lo anin ne chu arem ti lo thu a soi chuak ta hial mai Angeli chuan lo nial vatin kapa dik takini lo kha ka du thlan na ni hi alo ti a keroli po chuan anin nei na tur chu apom pui ti a soi ve vat ma se keroli tong kama wang chuan Alexa chu athina urzwal sau love delia chuan Alexa nena enge Angeli nena kan in nim nai hi phalo ve em na chan hi ti ina zota Alex chuan tong kam chetak hian alo nial tamai in chunga om zong zong te chu an kaldar pha ta fekani zana chuan athin urna thoidam tumin Alexa chu bara kalin zuwa ina kung akal lai tak chuan mi swalin anron be ta thut mai Alexa chuan swalet haulo hian asana le thil thu te chu apet to pani driver chuan mi swal chu umzui tumma se Alexa chuan atulo ti ina khabzui boka khatyang sanaman tole thil thu dang tam tak te kha chu athin lung na laga chuan engma ani lawatin ni ruitak chung chuan ina ho in Angeli room chu apanding ngala apangai zia te chu shil kurle do in love delia chu nei lo sham turina nge na ni atong kam thum tak chuan Angeli thin lung chu a ne le leka ma se anu chuan kongka alo hon thuta ka chuan Angeli chu a in ngai to har zok anu ne na chuan Alexa ka room a alo lu la chan chu love delia atong khum she bawang khan ngai damin ron dilani kha atia keroli po chuan oi ve mai in apasal chu room atang chuan a hruai chuak ta ni atuklama anupui omlo hlan chuan Alexa chu Angeli te lekha zirna lama avalo ru thema ma se rinlo takin Giovanna chu alo om ve reng mai Alexa chuan chuan lama document ron lak katum atikwal vel ma se Giovanna chuan a oi thaklo Angeli le apa chu arukin anla in ngai zong tlatarin na anei ta ni abial pa Antonia ne na asoi chuan ipa hian Angeli hi a thla theilawanga al a chilanyang atita a abul naya om the nan anu hi anei mai anyang atita ni chuta Giovanna chuan akazin love delia chu akhongai ve ta tlat mai
Mase tlang takin a shil ngam chia bok si lo in ngai zong to lo ta se do ta mi pu ching ni a hlo ringot don bok si ti chuan a man soi lovin midangkal tlang chuan thu dik chu sha tira tum ta an skula mi pakhat chu pangchang kai laftali hna chuan angeli thuruk zong zong chu shil tira tum ta chu ta le laftali an abial nu chu no chi zuar chin ani thu sha chuan makati kher mai oi a phalovin a shil tu pa chu a soi sa jok ta ship mai ma se a thin lung chung ril chuan a oi sia ami tui chu adang zo ngang lawani a in beng dai nu chuan angeli chu papanin a thu sia te chu adik rengem ti awazota angeli po chuan nupa ani mai to dono wang chuan thudik ani zia te chu alo soi si a hun lai khan kapi kha adam lawa ba anga em wang khan sum ngai to avat vat dan ka tapa ka taksa ka zuar ta ni kan chung ko tan fi kalom ka inzor ati chuan laftali chu anang nge mai angeli chu ama ta chawa lo ngain anin kara mangai na chu uluk takin alo vong ve char char kha ani sia abial nu chanchin chu ama ain a thian ten an lo na shema sa zui ti chuan angeli chu chuak tur shilin anuna lo tel ve to lo tur chuan a cha bokani angeli chu chuakin tap chung hian in lam chu a thleng be a tap ti alexander mu chuan lo thlem vatin alo ko ngalani khatia mi pa wang khan i thin lung tina du reng reng su a mangai tak tak lo chi ani kha ke man ka mangai jok che lom ti in a tong kam thiam na mang chuan a thlem le ta chuta angeli la chu alexa tong kam thum chuan a hne le ta info pin an thom hno te chu an phet le ta suk suka khum lama chuan anin bo le ta atuk lama angeli chuan abial pa ne na anin chen thu chu anu hne na chuan a shila anu chuan hrithiam lo hlein achana zo ongat nga ta ka chuan alexa chuan athlawang lo hawa awa pa laftali chu mi thalawani thule angeli aphu lo lutuk ti chu ron soi pa in abianga chuan awa fop tamai keroli chu angai a thata hau lo angeli jak lutuk chu school ka tai don ti chuan lamin atlan chuak ta daya school thlen chuan laftali chuan a hmu lai nge in mei chedang lo chai lui vel ti sha in shiomati ema a shiom ti dan chu a thian pa hne na soi tum lai tak chuan a thian pa chuan anun dan zong zong chu laftali hne na alo soi ti a she chuak ta khovela hian kanu bak min mangai tuan om lawani hi ti in anu ril ru ti nat adu to lova alexa hne na avakalin anin kar chu ti to padu ti avashil ve ni ma se alexa chuan anin kar chu ti cha alo phal reng reng si lo inu hi ka then mayang ka kyanga I om du si lo chuan enge inu ka ne hi om zia atita ma se angeli chuan anu ril ru na chu phal si lo khungai takin then su nangma wangin anun po nuama ti pha amma angaril runa omtir ka phal to lo ti ina nge na ni hei takhi alexa chuan mangchang kain angeli chu vauna na mangta ka mu phak le ka khoi pha ka omla inu chu hlim takin ka omti rang aril ru le taksa ka tinangai lawang atia angeli po chuan alexa chu atu ve em wang chuan anial thei ta big lova ti chuan kiroli lung ti oinan alexa chuan lungluman to tak ne na siam thi chu ape a hei mai du tok lovin apartment ape book keroli la chuan engma sha thiam phalul si lo parlara te shwain an siam rim te te a an buai lai chu in angeli nen lam chu apan le ta fata anom puinu chuan alexa lo ho thu chu alo mel deuh shek shek ti chuan le alexa chu angeli le khazirna lutin an ti tur chu an ti le tamial mial mai an thom chu aring deuh nge ni an om puinu beng chu aver ta chata thil thalo an ti ti chu sha thiamin alexa alo chua nu chuan vaunan alo mangve mak alexa tan chuan adu angza chat pe ngam lo chir ni rual hek lo le check chu zia kin an in pe a atna tang chuan a ban tir ngal bok ma se anom puinu chuan ka bang don thok thok ti in apu ne na chuan a soi ngam ngai lo zong zong chu soin an khum nan a mang ta phiar phiar maya a hnuaya thok te a trin dan na dik lo zia tele a hnuaya tho shi om zia te chu a soi ve kani tin anin chunga thu sha tu pakhat an la om cheu anom pui pa upalam to tak chu ani tlat hei po hian thil shat aneyang ti ringin alexa chuan check zia sak ve in aban ngal buka kiroli lo ho chuan alex le angeli te chuan pon lama chang an e tur cha chu an lo eya inga thingi ompui nu in e ronga bol lo tia kiroli na zo chuan ompui pa nin khan an lo om dun lai ka phoka an bang ta ni kha ti in alexa chuan alo soi mam le dai
maktak mai Carol chu alom letling dai mai achan chu chung ko har sa taka janga ronchor chhuwa kani awangin ompui nei chu nuam alo tingai lawa tuna chuan chhuna po ti tur nei lawa om to lovin in chunga atuang thalin ache thei to do nani chuta china chuan Carol chuan afanu le apasaltan e ronga bol sak zia in chung po nuamati ta sotani mase Alexa le Angeli te inkar hi ama baklo chu shethiam lo an om haulo an driver po chuan Alexa le Angeli te inkar chu alo shve kur mai si Alexan asyati asya chwa vele shingchi in atna achanga ban lo tur chuan alo dil mol mola mase tu ma ne na ka soi chuak lawang ti in intia mase Alexa chuan akhongai der si lo atna tang chuan aban fel don chia tia Angeli chu ron chungin driver chu atna achanga ban lo tur chuan aron nor lui thei lawani hun lo liam zel nu chuan Loftily chu Angeli ne na lokalin atel lawa shing nun shi omati zia chu aron soi luama Angeli chu alo lom vur man viau mai ma se Loftily chuan atak sa chau athak lel thu soin manchoya mutpuya asom tamai Angeli thin urlu tuk chuan a ben hair sok Loftily hi atira changkhan Angeli hian arin te reng nen atopa rilruna takin asiam le zia si ma se Angelin asyat mia lo chu Loftily thu soi zong zong te kha enchin na mai mai ani ti hini Loftily hian Angeli chu inzuar du mai thinlung alapu nge bulo ti aron finfia zoka achana wang chuan Loftily po chu alom kher mai mase Giovanna chuan Loftily chu nakina rilrun na takina omli angti hlawin Angeli mut pui chin pa chu apa ani tho chu ashil tatopa Loftily chuan mak attilut tuka Alexa chu awa chhuwa chal ngal top Carolila chuan engma shathiam hek lo le in how to lo tur chuan alo khap dai fata Angeli po chuan an thuruk chu anusia ta asoi chuak mayang ti a hlau hlea Loftily chu in hnuai lama akai hrang ta dai mai chuta Loftily an Angelia fo chuan Angeli chuan alo nara Loftily chuan thei to pathlem le in I hun kal to te chu ka ngai dam the kanupuya tangro ti in ange na mase Angeli chuan kaphu lo chelom midang nei tur zong ro ti in a kal san ta tlok lelama chuan Carol le Alex te chu lo in how ve a Alexan Loftily a hwat em na chan chu Carol hian a shethiam lawani Loftily hi a mu dan chuan lekha chu athiam thei vak lo na in a rilru athiang limin a fel viawa baga Angeli hi a mangai em a pasal thattak po ani aringani henga tongkam te hi Alexa tan chuan hwat tura va han tling tak Carol chu mimol nu ti na tho san ta daya Carolin apasal omdan chu shethiam theilovin a trap top Angela la in anu tra wangin Alexa chu alo haule chong Alexa chu athin rim top khok to ani nge yang innu fa hian kan nei ein ka inain oma ka thu oi chia hi ti turin nei ti na chang len ve ta chu ta Angela chuan I thu nuaya min da na chan tur om lo kapi bula ka le don ati chuan Alexa chuan ben tumin ambana phar oi mai Carol chuan lo mu manin ka fanu hi asam zai khat po itti nat ka phalo alo ti vewat ma se Alexa chuan nang mi moluk tu khan keimin nei hi van nei inti hle ta che thing thia lom thu min shil zok turin ya sin ati shok mai Carol chu awahan tlom ngoi tak em athom no pek pa chuan thil atiri tarum ruma Angeli chuan Alexa chu anu hne na ngai dam dil tur chuan anura ngai dami di lo chuan Loftily kha pasalatan kanayang ti in avauta Alexa chu in ngai to chiangin Angeli hlata a om theidon lo ti a in sha Carol ne na chuan ngai dam dil ta ama a chuan chingchi in fapop dot swal kania ka du dan anga om chin kani na laya ka in siam rem thiam lawani kha ka mai em wang che ni atile ta dap mai patong kam thiam ti taka Carol chu atona anem le ta duai mai anu pui hne na chuan ngai dam dil nan karman to takhi apele a Angelin fashion show ati zole nuwa po tlireu man to tak apele ta chutia tlireu man to tak ape chin mai chu Carol chuan shethiam lo dewin hengte chu mi pain an bial nu dele an kopui te pe se a om zo ke ti in ngai da na ne ya ama ai a fanu zo tlireu man to ape chin chu athik chanta apasal ne na chuan phunin in hauna athleng ngala mase Alexa hian atong kam thiam na mang le in tun life fashion ni shelo lutuk ti in anupui chu how Carol po chuan ani te take ka fanu idwa ta wang hian kalom lutuke ti in an buai na chu an ching fel le ta der mai
Mase Caroline vafo atum chuan akka arim chia thulo shilin apasal chuan alo hoi chan ta dai si man mo takin henu khongai thlak takhian aha awanot ngal mani in hnem chopin apasal hi athin chesatya mai anga angai lui tok mai lelam panga laftalia chuan Alexa te no pa chu in chen tir dan alo ril ruka achan po Alexa le Angeli chu anla in kopru reng ti aring thiama Angeli chu ama tan chop se du ni Giovanna ve thung chu phubalak chak na ina khata apa in ama aya Angeli adu sak bik na te chu apai dam theilawani ti chuan Alexa te chetla chu an en thlatran ta Keroli parlor akala piangin Alexa chuan hosanin in lama Angeli nen chuan an tom dun sia tiam mu a Keroli chuan amit ngein apasal le afanu te khosadun lai chu man se an du ta ti chuan ni kha chu Keroli parlor akal le lai tak chuan laftali chuan Alexa chu ina a hole ti mu in Giovanna chu akol ngala chuta Giovanna chuan Keroli chu vabia in an in lama Angeli nen an zirlai chungchang an soiru na ngai thu chu shilin ho puyarota Keroli chuan in an then vele Angeli chu awin chang tu reng an omtalo arum kongka chu chunglama tang hian alo la in kal zui Alexa chu man mo takhian wardrobe bi rungalin Angeli po chu alo in hasok soka kongka honpa chuan kongkhar chu achia thu chuan lamin anu chu ti derani mase Alexa nektai chu akhum bula chuan alo om tlat mai anu ina chana zo chuan kanzirla ya mei chi in jedan style danglam deuh kanzira Alexa nektai hi kamang tangkai lo mole ti in Giovanna ko ta chuan nektai chu apithlapa Keroli la chuan alo oi min thlap mai boxi Giovanna hian oi lo vya ma se ti ngai na dang om heklo atuklama Keroli samsiam chunzom hun chu an nga angai le ta top mai ma se anrin lo khana thillom alo thleng tlat an nu tapa chuan damdoi lo ti chinin atlu sual ta tlat mai adin mun chu niam lu tuklo ma se damdoi inala chu angai ri a Alexan afa pachan china sha chuan asangai mai anupui hlui chu a hau ngala Giovanna in apa chu a khwan bel cha ange mai an una chuan angai sak ngai hau silova an omdana alathin urngam vel chu apom thiam lo hle ni anu tapa in damdoi ti chana po apa hi apu thlat atuklama chuan Giovanna chu Keroli parlor karla china chuan vakal le in Keroli chu ati ti puita I haider nge chu ka shilova mase kapanek tai Angeli khumbula alo omte kha iring hlelvelowem ni tia zotin an pani hian an bumreng che mase ni tin eitur ila siam saksia tuna po an mu dun le me kang chu ati chuan Keroli chu a in ngai tua hara amit tu ta zoya amit nge yamana du ta ti chuan le ina chuan ho in Alexa le afanu mudun lai chu beng nge ya sha in amit nge chuan muta a om ngai na shelo chu talbuain atlu tarop mai athin rim lut tuk chu phubalak ngei tumin pistol chu avala chuaka Alexa te omna lam chu atin taran mai Alexa hlawlu tuk chuan khurdur dur chung hian ngai damadila Keroli chuan silai hum ran chung hian amma tang dai to khan in meldan kha ka ring hlel to cheulom hetiang em tur chuan ka ring phalo cheu ati tap mai aka pangti hlawa wangin Alexa chuan abula changin engkim chu ashil fai ta vek ifanu hi ka du lutuka kanin kara rem thei boxi lo anai omnan nang hi ka nei ta che ni ka mangai ngai lo shim che atita Keroli kut khurna salut tuk chuan silai chu amet puak mayang ti hlawin Angeli chuan Alexa chu aron ko a Alex hi ka mangai elom keipon khongai takin kapsu ati chuan Keroli chuan thareng nei to lo afanu chu amangai ema ahlimnan chuan kalsan maya thangta zo kani ti chuan afanu chu Malsawma tongkam nut che in silai mang chuan a in kap ta silai ri lampan chuan Alexa le Angeli chu ron tlan ngalin Angeli chu anu ruang bula chuan atrap homa an vuini ya po chuan Kerolin amanun na alak chan chu tuman an shi hau lo ma se mithya su na an tra lai chuan Angeli pale nu shon te chu Keroli ro chan tumin an thwa kan lo vora Alexa khan Keroli kha thil pek man to tak penwala chung te chu Angelin a ro chun mai tur chu an lo it viawani ti chuan Angeli pa chuan afanu chu Alexa in atang chuan shoi chuakin in tlabal taka hian a omtir ta daya hun liam zel nu chuan laftelia chuan ronjong chuakin anupuini tur chuan asom le ngadani ma se Angeli chuan alo nar ri a ti tur poimo kalaneya milo ngak ro ati tlata
reilova Alex apo chu lo lang ve in Angeli pa hna chuan Carolika amangai emawangin afanu chu a enkol chhun zom du thuaron shilta ma se Angeli ro khoman ida wang chuan apa le anu shon chuan an phal tlat lo Alex chuan an thil lu chu a hrethiam che kaniang chu sumtam tak ka pe chewanga Angeli po azirna aka chom vekang antimai chu apa de chuan an lo phal ngang mai ti chuan rang taka Angeli chu la chuak ngalin hlim tak chuan in laman panta ma se Angeli chuan api in a mi pistol chu la ru in a ak thatlat mai thil ti tum anei ran ni in alang Alex ala chu amanga ibera kianga dam chungin a omto do nianga in a hlim em mai si ni khat chu longmangin cholan mangduna tuithuk laibra chuan Angeli chuan kalrutin a hmunan thlen chuan pistol chu a phor tamai Alex a han tin chuan a wang mai mai mo alo ti vela ma se reilova a thutak viawani ti chu a che thuai thum min kap ngam tak tak lawang ti in a om chu a han do a ma se Angeli a kwa lui lai tak chuan silai chu a puak ta dur mai Angeli la chuan tuya to thlangalin a thisen kaina lai te chu ati fai ngal veka silai po chu tuya a pai ngal bok nakina chuan police ma a in soifia khuna lo thlenga Alexa chu amma in tuya atla ti asoin a thei to pin chana tum ve ti in do ta soya tha aliam le chuan love delianen an in sui rem ve ta Angeli hi thingtlang nula fel le za om ni lovin a tul huna thisen chwa mai theimi alo ni zo ta